pawisa chhiar nun nei mi ni a mo pawisa chhiar nun nei mi ni a tuna hianin ti in zak nge mai singa ni to de awai hian singa ni a mo singa hi zanga clip ani a chu second engza chungin nge he singai a chhiar kala wen doni Mizorama record ding lai ani hi kan hriat thei chena chuanin Mizorama pawisa chhiar rang ber ama donga le ama donga din dur tlang khan ya tuna hianin alo chhiar don ni ama donga ama donga ama donga 1 2 3 whole 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 aku jumpa kayak lang 14 15 16 17 second super kuat second super kuat cheer so tuna Samuel lah cheer ya second super sungin cheer zo dat me ni